State attenti, promozioni iniziano stasera. Show yourself! Vatican City biakin pakhata hian Cardinal Matthias Branle Vicar Imani te chu an lawing kom mulmul maya Vicar Imani chuan hun har sa takan to chungchang chu Cardinal Matthias Bran chu alo soi pui me ka Ramhuaiin solina ati buai Angelai Homes chungchang chu lo soi dunin athalak te chu an en duna Antichrist chu an machon mek ni in anin hriani hun kalta thani liam towa chuan asin churun in thlakin Angelai churun langa Angelai chuan apa Roger chu video call hian lo bi in birthday ni thu chu lo hrila Angelai Abialpa pit chuan surprise birthday party chu lo buat sei sakin Angelai chu atilom hle maya chu mai alani lo birthday party a chuan apa churun telin chu chuan alom na chu abel cha hle ni chuti Angelai in birthday cake a zeilai chuan akut zungtrang chu a zeitel pal hlau maya alo zei kak thuk ema wang chuan hospital lama chuan apa le pit chuan an kal puya a birthday tanga ni tampo la vei lo tia chuan Angelai apa Roger le pita te chuan len chua chuan tuma ma se pa chuan phone call poimo tak mai dona wang chuan a fanu te chu a zui thei don lova chu wang chuan Angelai le pita te chu an pahniin basa chuang tur chuan an kal duna bas chunga chuan Angelai chu mai chapa khathian lo su in Angelai chu a thin rim hle maya chutia basan chun lai chuan bas dar thalang hi chau ak hian ron su in aron thlok lut not maya chau ak ron thlok lut thu ta wang chuan bas chunga chung te chu ati chi ai hle maya chu chau ak chuan Angelai kut chu aron ham saka bus driver po chuan heti lai hian bus chu alo ti ding ve chi boka chutia bas atanga an hole hnu chuan Angelai chuan pita hna chuan kha chau ak khan akuta ti na thu chu hrilin infection a ompal chu hlavin atuk lama damdoi in lama kalpui tur chuan pit chu angena pita chu ei tur siamin chauka chuan a oma chuti lai chuan Angelai chu rong kalin Angelai chuan pita hna chuan apa in ama chungchang a hna engthilemoni asoyam ti chuan a zota chutia thin rim mele ring tak taka aron tronga wang chuan pita chuan a chan chu lo zota Angelai mi zia chu adang tariau ni chuan a hria a Angelai chuan bathroom lama akal tur thu chu soin thin rim tak chuan chauka chu a chua sana pit chuan ami zia chu makati dawa wang chuan awa zia bathroom lama chuan local talovin sofa hian alo muwa pit chuan an khoi chu ni khor helo hian alo oma pit chuan Angelai pa Roger chu rang tak chuan a phone ngala apa chuan Angelai chu han endikin chuti lai chuan Angelai chu aron har chuak lol maya a thok thailo thu chu ron soya apa Roger chuan Angelai chu in beng dai tur le ha dam taka thotur chuan alo tia Roger le pita chuan Angelai chu chumi zan chuan damdoi in lama chuan an kalpuya chumi zan chu damdoi in lama ri tur chuan doctor chuan Angelai chu thu lo rona chumi zan chuan Angelai chuan mangdang lam tak mai hi neya atuka chuan pita chuan pangpar thar lam tak mai hi kengin Angelai chu aron kana ma se Angelai bularon thlen chuan chu pangpar thar lam tak mai chu alo voi vek maya pita po chuan mak chu ati hleni chumi ni chuan pita chuan Angelai chu in lama chuan taxi chuan a hroi ho a chutia taxi a an chuan mek lai chuan chau ak pakhat hi an motor chung lama hian alo thloka chu vele Angelai chu rundang lamin taxi driver chu a bei ta thut maya chumi wang chuan an motor chu a accident pha ta ni Angelai te chu damdoi in lama chuan an hruaya Angelai chu ni khor helo hian alo oma doctor tale Father Lozano te chu lo thu khomin thil chun lo soi tlanga heta hian Angelai chu ni somli te meu mai ni khor helovin alo om towa a thluak chuan na thomu mal lo wangin life support mang chuan alo nung ram hi alo nia doctor te chuan Father Lozano chu Angelai chungte biak sak tur chuan an tia ana hre om taka tor mek chu ti top sak chu an du to ni
chutia life support an phoi ta ka chuan an jelai chu thi to mai tura ngain an mit tuite chu tla a heti lai hian an jelai chu run khu in arun che a mak chu an ti hle meya doctor te chuan rang tak chuan an jelai chuan check nga la heti vel lai po hian an jelai chuan mangchia danglam tak chu alo nei reng thunga chumi zan chuan an jelai chu amut na tang chuan ron har chuakin aron tho chuaka no pang uat lama chung kalin no sen pakhathi la in apum ka nga an jelai chu a thin chu rim mel hle maya chu no pang chu tuya chuan a hnim phuma ma se chu tia ti hlum ma chuan alam chu aron ri hlau maya no te chu bo ma chuan da in chulai hmuna tang chu na kal sona chu tia lama rik ta ka chuan damdoi in veng tu ga thau chu rong kalin an jelai chu tlan chia a ma se ga thau chuan phakin an jelai chu an mana doctor tele father lozano te chuan an jelai chungchang chu an lo soi ho le a video footage atanga alan dan chuan an jelai chu khati lai khan arualin hmun hia a omni chuan alanga chu wang chuan doctor tele father lozano te chuan thunei tu lampang police te chuan hriat tira atuk lama chuan police officer pahni te chu damdoi in lama chuan rong kalin detective Simon chuan an jelai hna chuan no pang tha tuma wangin achunga case an file tur thu chu hrila engwanga ti nge ti chuan detective chuan an jelai chu zota an jelai chuan chang talo chuan tukver lampang chu ko ka detective chu avakal phaya heti lai tak hian chau ak hi ron thloka chuta tanga aron pheile chu detective chu a dan chu adanglam tariau maya balf pahni hi rong keng phein chu balf chu amita chuan a chhun tamaya an thil mu chuan a bar khain thil thlen chan ang chu an hre si lova angai na chu an hre lo tlang hle ni an jelai chu psychiatrist te chuan an koma an jelai la chuan a hon du to thu le a na hmuna wang chuan a thei tak ngel tur thu chu hrila pita zan mu chuan a hnung lampanga chuan tuai moni hi mu ve tlat chuan a hria a awa hoi phei chu an jelai hi abula chuan alo mureng maya ma se mit khap kar lekin an jelai chu abole tadai maya atuk lama chuan pit chuan an jelai chu wakana an jelai chuan pita hna chuan mi pakhat hian engtong nge ti po ala hriat ngai mi alo hian alo biak thin thu chu hrila thil thalo engamoni tak chu arun thlen wat tur thu chu hrila pon lama father lozano awa mu chuan tunge ni ti chuan pita chu zota pita chuan father lozano ni thu te chu lo hrila an jelai chuan father lozano chu arin lo thu le a hlau zong takani thu chu pita chu hrila father lozano hian an jelai chu security monitor atang hian alo thli thlaya heti lai hian an jelai chu a hnung lampang atang hian run lang thutin a hun chu arun thleng ta arun tia father lozano chuan zui ngalin hallway a chuan awazonga chuti lai chuan an jelai hian father lozano chu a hnung lampang atang hian alo zui ve mek boka father lozano an a hnung lampang awa hoi phei chuan engthil ma chu alo omle mi lo maya chutia munna room ave en chu an jelai chu tuitaka lo mu in arum kongkhar la chu nget takin ankal tlat boxi chuti lai tak chuan an jelai chu abul loka chuan aron langle thut maya ma se munna lampang awa en le chuan an jelai chu ama ang chi khan tuitakin alo mule loisi an jelai chu doctor Richard chuan lo komin zo na te chu lo zota an jelai chuan a zo na te chu a chan lo tur thu le engma ati theilo tur le apui theilo tur thu chu hrila an jelai ruma chuan mel nurse pakhathi rong kalin doctor Richardin adam doi ei tur aron thon chu rong kenga an jelai chuan chu pa chu lo liakin alo thlema ceiling chu han enin heti lai hian ceiling chu ron tla in chu pa luwa chu na tlaka an jelai pa Roger chu damdoi in lama chuan man mo tak chu na rong kala father lozano chuan an jelai ruma mel nurse thi thu chu lo hrila father lozano chuan an jelai nu chungchang chu Roger chu lo zota Roger chuan an jelai nu chu kol galani thu le atnuwa anin nei tak thu te chu hrila Roger chu Japan rama nireta nu in an jelai nu chuan rong kolin naw pai thu chu lo hrila ti tlak me du thu chu lo hrilin ma se Roger chuan ti tlalo tur chuan alo tia afanu chu dam taka apian thu le anu chuan apian hlima atlan bo san dan te
Anjilai chu nu tel lawa a choilen ani dan te chu Father Lozano chu hrila Anjilai chu bangbula hian dingin engthil muni hi soin a phun mol maya chu vele damlo dang te chu in sualin anin ti boi ta luai maya a then te phei chu an loin thata Father Lozano chu manmo takin Anjilai bula chuan rong kalin chutia rong kal vele chuan chung damlo ho in sual po chu an top vele tamai boka Dr. Richard chu rong kalin Anjilai chua theina tur paper chu apa hne na chuan sign tur chuan alo tia asin churun in thlakin a thon tho bulin tran na atira khan aron le towa Cardinal Matthias Brand le Vicar Imani te chuan Anjilai video chi hrang te chu an lo endu na Cardinal Matthias Brand chuan chu biakin chu chua sanin Father Lozano chuan Cardinal chu Anjilai te in lama chuan a hruaya Anjilai te in an thlen chuan camera te chu fitin exorcism ti tur chuan a in buat saya Cardinal chuan Anjilai chungchang chu pita chu zota Anjilai chu ruma chuan an ron hroi luta Cardinal hmu chuan Anjilai chu hlauna chuan ron manin a hlau ta hle maya pita le rosara chuan Anjilai chu an thing thrit tira Cardinal Matthias Brand chuan lalpa zanria sacrament chang chu lo buat sayin Anjilai chu ei tur chuan atia Anjilai chuan athil ei chu thisen nen hian aron chak chuaka Cardinal chuan lo tang boi ve du lo turati in a vau zui buka khuma chuan thu tur chuan atia Anjilai chuan Cardinal thu soyang chuan ati du lova mase pita chuan Anjilai chu khuma chuan aron thut tira Cardinal chuan Anjilai ka chu zenin artui hi aron la chuaka chu artui chu Lozano chu peya hemi hnu hian Anjilai ka tang chuan artui dang pahni hi aron chuak le buka chu thilan han hmu chuan mak chuan titlang hle maya rosara chuan Cardinal hne na chuan engthil nge ni omzia ti chuan alo zota Cardinal chuan Trinity thil thiang hlim entir na ni ti chuan alo soya chutia Cardinal in thila soi zo deuh chi tia chuan Anjilai chu tharau sual chuan ron possessin a khum chu aron vira chumi wang chuan Cardinal chu tluwa rang tak chuan tlan phei ngalin Anjilai chu an vachela Anjilai chuan amit chu lo chinga chutia lo men le chuan amit chu alet lingzong hian alo omvek maya ama vachel tu te chu ati hlau tak zetani Anjilai chu tongdang an la hret ngai lo chuan ron tongin atu te ma chuan athil soi chu an hrethiam lova Anjilai chu chera chuan chen chuan am phuar beta Cardinal chuan tui thiang hlim chuan thein Anjilai chu ring tak chuan a au chiam maya engma chen hnuwa chuan Anjilai chu ron pa ngain Cardinal chuan artui chungchang kha alo zota Anjilai chu tharau sual chuan ron possess lein kovel chu ala nei vek tur thu chu ron soya Anjilai chu ron talwakin ama chakna ni lo ti hriat takin an phorna chen chu tal chatin in chunglama chuan alon chho tamaya Cardinal Matthias Brand chuan an phorna chen mang chuan an pot thlale top maya tui thiang hlim mang chuan Anjilai chu a the zui le ngal boka chuta tharau sual setana chuan khovel le vanram chu ala lu vek tur thu chu aron la soi cher maya Anjilai chu ama ang chi khan apa ngai ang chi chun ron omin ama boi pui tu te chu chua san tur chuna nge na an zawai mai chuan an chua sana Cardinal po chuan chua sanin chutia chua pa chuan chemte chu la a Father Lozano chuan Anjilai ni lovin a ko chunga tharau sual chu an tha tur zo ka ni thu chu hrila Cardinal Matthias Brand chuan Anjilai tharau chu Ramhuaiin sual chuan aman sak to thu chu hrila athil ti chu zom ve mai tur chuan Father Lozano chu hrila Cardinal chu chemte nen chuan Anjilai omna lama chuan akal phei leya apa chuan lo hmu in chemte chu setana hno chuna ta na ahman ruat turem ni ti chuan lo zota Cardinal po chuan o ti chuan lo changa Cardinal chuan Anjilai ngonga chuan hrui chuan hling betin setana chu ron chuak tur chuan atia chutia ti lai chuan Anjilai chu athitamaya Roger chu lungchetak chuan rong kal hnain afanu chu rong kuwa mase mak deuh main Anjilai chu abota dei maya Roger thin rim chuan Cardinal pa chu abei ta chiam maya Father Lozano chuan lo thelin thil umzia te chu alo soifia chutiam boi lai chuan Anjilai chu aron lang le thut maya mak chu anti tlang hle maya ataksa chuan hiam hnu ma te chu alo oma
cardinal chuan artui atanga thisen ron chuak chu hmu in an top na chu a hnai ta ni chu na hria a chan chu tuna Angela possess mek tu hi antichrist chu ni in a hria ni Angela chuan room chunga ho chu amal te chuan chuata chuan a the thluwa an top na chu ama ni thu le an top na chu a in tran mek thu chu a ron soya cardinal pa chuan a chemte ken chuan Angela chu avavita ma siang tin ma chuan a tlat lo Angela chuan a chemte vi na chu phoin cardinal pa zok chu avit let ve le a Angela chu boro ka chuan ron kangin an cheni in zong chu ati cheta vek maya hliam na tak tuar father Lozano bula chuan vakalin alo le thu chu mi zong hril tur chuan atia thlatumaral le hnu chuan father Lozano chu vicar imani hna chuan rong kalin Angela i exorcism an nei lai video tape chu rong kenga vicar imani chuan father Lozano chu room pakhata hian hroi lutin chanchin thara chuan cardinal Matthias Brante Roger le Peter te an thi thu chu an lo puanga mitam tak chuan Angela kaltlang chuan an nanna chuan lo dampuya Angela chu news channel pakhat hian lo interviewin khoi tang nge apawar chu nei ti chuan an lo zota ani chuan a hriat bik lo thu chuan a lo changa mitam tak tran puya du thu chuan Angela chuan a chang boka mi makta duai fe mai chuan Angela hnung chu an zui towa Angela chuan thilmak tam takalati don chau ni in an ngai ani thupuan buwa chuan pathian ni a in chal mi an lo chhuat tur thu le chumi chuan zui tu tam takanei tur thu hi alo chuanga chumi hnu chuan ro rel na ni judgment day chu aron thleng do na ni he thon thu hi tunlai ko vel nen po a in me khop maya zol nei der le pathian ni a in chal te po an lo chuak nok to renga mitin te i film khurang u